Thirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Hei, tun ṭum chu thil thleng rapthlak tak sawi tur a lo awm leh tawh a. India ram chhung ngeia thil thleng niin, hmeichhe pakhatin a pasal nena honeymoon an hman laia a pasal rawng taka a thah tir chungchang kha a ni a, tunah hian internet lamah pawh a viral mek bawk a ni. Sumdawng hlawhtling tak, pafel tak leh hlim thei tak nia an sawi, Raja Raghuvanshi chuanin May ni 11 khan hmeichhe pakhat Sonam tih hming pu chu nupuiah a nei a. Raja hi kum 29 upa niin Sonam hi kum 27 upa a ni tiin India Today lam chuan an tarlang a. Anni pahnih inneih luih tir pawh an ni lem lova, an duhthlanna ve viah innei a ni tiin an sawi. May ni 20 ah honeymoon hmang turin an pahnihin Meghalaya an pan a, engkim a la fel vek. Intih lungawi lohna emaw inhmuh thiam lohna engmah pawh awm lova, an chhungte nen pawh hian an la inbe tha reng bawk a ni. Tichuan May ni 11 ah Shillong thlengin Balaji Guest House ah an innghat a. Chumi hmun atang chuan scooter an hawh a, chumi hmang chuanin May ni 22 ah Mawlakiat lam an pan leh nghal a. An innghahna guest house manager te bulah pawh kan rawn kir leh dawn tho va, chuvangin kan bungrua hi chu hetah hian kan dah hrih ang a, May ni 25 velah kan lo kir leh ang tiin an hrilh nghe nghe a ni. Mahse an kir leh ta reng reng lo. May ni 23 zing kha Raja leh Sonam te an hmuh hnuhnun ber a ni a, an bo zui ta a ni. An scooter haw an hnutchhiahna khawte reuh te a chengte chuanin an zawng kual a, police te pawh hriattir niin police te pawhin an zawng a. Trekking tura kal an ni tih hriat a ni a, chuvangin drone hmangin an zawng a ni. Darkar 24 an bo tawh, nasa takin an zawng. An nupa hianin an kalna hmun tura hruai kual turin guide pakhat an hire tih hriat a ni a, an hire pa chuanin police te a hrilh dan chuan Kal lam atan bak min mamawh loh thu an sawi a. Haw lam kha chu an nupa an inngaihtuah ve theih tawh mai an rin thu min hrilh a, chuvangin kei chuan kal lam bak kha ka guide lo va ni tiin police te a hrilh a ni. Raja chhungte lam pawhin Raja leh Sonam te an reh hnuah leh May ni 23 atanga an biak tlang theih reng reng tawh lo avang chuan an ngaih a tha bik lo va. An biak hnuhnun zawk chu an mo thar Sonam a ni a, mahse an inbe rei lem lo. A hnua an call leh pawhin an be tlang thei tawh reng reng lova, an fapa emaw an mo chuanin an call an la thei tawh lo. Message lah an chhang thei tawh bawk si lova, a tirah kha chuan network a tha lo ania nge tiin an la inhnem hram hram a ni. Tichuan le, June ni hnih a lo ni a, Raja ruang chu a nupui nena an kalna tlangah chuan hmuh a ni ta. A ruang atang chuanin thah ngei a ni tih a chiang mai bawk si a, Sonam erawh a la bo vang vang thung a, A pasal ruang an hmuh hnuah pawh ani chu hmuh tur a la awm ve reng reng lo a ni. A tir a, police te rin dan chuanin a nupui pawh miin an that ang a, mahse a ruang chu hmun dangah an dah zawk a nih an ring a. Raja ruang an hmuh tawh hnuah Sonam chu an zawng leh ngar ngar a ni. Kan hriat ve mai mai atan Raja leh Sonam te hi tlang ramhnuai ang deuh hlek a kal hi an ni a, police te chuanin drone hmangin an zawng a, Raja ruang chu Weisodong Falls an tih bulah chuanin an hmu a ni. A ruang awmna atanga hla vak lovah chuanin sasahna chem leh mobile phone hmuh a ni a, Raja ruang an hmuhna atanga hmun hla vak lovah raincoat thisen la kai an hmu tel bawk a ni. Raja ruang en dik a nih hnuah Sahakar Nagar-a a chenna inah a ruang chu an dah a, a chhungte mai ni lovin an veng mite zawng zawng chuanin Raja thi chu an tuar hle. Raja chhungte chuanin an inkawt gate ah chuanin CBI inrawlh ngei se an duh thu an sawina banner an tar kuau bawk a ni. Tichuanin mi pakhat Albert tih hming pawh chuan police atana thil pawimawh tak sawi thar a nei a. May ni 23 zing dar 10 velah Raja leh Sonam te chu a hmu ngei a ni tih a rawn sawi a, mahse mipa pathum an tel ve thu a sawi tel tlat a ni. Tichuanin Albert chu Raja leh Sonam te hmu hnunung bertu a lo ni ta a ni. Police te chuanin, I chiang chiah a maw, anmahni nge an ni tih i chiang em? tia an han zawh leh pawhin, Aw, teh reng mai, a chhan chu ka la hre reng a ni. Keiman ka lo gai dawn cheu mi tiin khami ni hma khan ka sawm tawh a, an nupa khan ka hmu fuh tawh alawm. Mahse an duh lova, keimah lo midang zawk kha an ruai daih alawm, ka la hre chiang lutuk tiin a chhang a ni. Raja leh Sonam te bula awm ve mipa pathum te chuan Hindi tawng an hmang tiin a sawi bawk a. Tin, a sawi zel dan chuan khaw pawn lam mi an ni a, helai khua mi hi an ni lo tiin a la sawi leh zel bawk a ni. Tichuan police te chuanin mi pahnih khat lek thil tih a ni dawn lo tih chu an ring thiam nghal a, ruahman lawk thil a ni tih an ring thiam nghal. Tichuan le, rin loh tak maiin June ni kua Raja nupui Sonam chu Ghazipur, Uttar Pradesh-a police station-ah a inpe ta hlawl mai a, a pasal chu ama thah tir a nih thu a rawn sawi. A pasal a thah chhan hi chu eng dang vang ni lovin bialpa a neih vang nia sawiin mipa pakhat duh dang hmangaih dang a nei a, chuvang a that chu a ni tiin a sawi a, a pasal chu hnawksak a ti a ni. A bialpa nia an sawi hming hi Raj Kushwaha niin a pasal nen pawh khanin an hming a inang viau mai a, a pasal kha chu Raja a ni a, a bialpa tia an sawi hi chu Raj a ni kan lo hriat pawlh palh ange. Pasal a neih hma chang tawh a, a ruka a ngaihzawn kha a ni ve a. A awmzia chu Raja nen an inneih hma chang tawhin a pasal tur chu a lo rinawm loh san tawh hrim hrim tihna a ni. Bialpa nei reng chungin pasal a nei a, mahse chu chu tuman an hriatpui lo. Pasal a neih dawn pawhin amah pawhin a sawi hek lo va. Sonami chhungte pawh hianin Raj Kushwaha nena an inlaichin dan hi engmah an lo hriatpui lo bawk. Tin, video tir lama ka sawi ang khan first marriage a ni hauh lo va, rem tih tawnna anga, induh tawnna anga innei chauh kha an ni a, chuvangin intih luihna emaw lungawi lohna nei chunga innei kha an ni lo va ni tih kan lo hre dawn nia. Mahse, internet vela an innei lai video vel viral ah kha chuanin Sonam hi a hlim loh hmel thei em em mai a, kha erawh mi tam takin an hmuh hmaih bik lo va ni. Sonami bialpa Raj hi Sonami unaupa hnuaia hnathawk a ni tia tarlan niin chuta changa Sonam nen pawha lo inngaizawng ru chho tan chu an ni nghe nghe. Raja tha a nihna ah hianin Sonam bialpa Raj hi chu a kal ve lo ngei a, mahse Raja nunna laksaktu mi pathum te hi ama thiante vek an ni thung. A awmzia chu Sonamin police te hnenah ka pasal that turin contract killer pathum ka ruai tia a sawi kha. Mi mi that thin hmanga sumdawng tak tak ni lovin assassin tak tak ni lovin a bialpa Raj a thian pathum te lek an lo ni a. Raj leh Sonam te chuanin pawisa tam tak hlawh tir tur anga insawiin Raja chu an thah tir lek a lo ni. Raja thatu mi pathum te pawh hi man vek an ni tawh a, an hming chu Anand Kumri, Akash Rajput leh Vicky Thakur te an ni a, Madhya Pradesh a cheng vek an ni a. Mahse Raja an thah fel hnuah an kal darh hlawm a, kum 23 a upa Anand hi chu Uttar Pradesh ah man a ni thung a ni. Sonami berin Police te hnenah a pasal chu a thah tir ngei a nih thu sawi tawh mahse a chhungte lam chuan chu chu an pawm ve lo va, kan fanu hian thiam lohna a nei lo, dik lo taka puh a ni, Police te hian dawt an sawi mai mai a ni an ti ve tlat thung. Sonami pa chuanin huai tak maiin chanchinbu mite bulah chuanin, Ka fanu hi a fihlim tih ka chiang a ni. Ka fanu hi ka ring tawk. A pasal hi a thah tir thei lovang tu nunna mah la lo tawp ang. An lungawina ve ve, an remtihna ve ve thlapa innei alawm an nih. Madhya Pradesh Police te hianin dawt an sawi mai mai a nih hi, a ti a. A fanu a inpe a, a inpuang tia police ten an sawina pawh chu phuahchawp thil mai mai a nih hi a ring tlat a ni. Sonami pa chuanin sawi zelin. Madhya Pradesh CM hmuh ka duh a, CBI inrawlh ngei se ka duh bawk. Madhya Pradesh Police te hianin thawnthu an phuahchawp mai mai a ni. Chuvangin he thila inrawlh zawng zawng Police te hi chuanin jail bang an zut vek dawn, an la tang ve vek dawn tiin a sawi a ni. Sonami pa sawi zel dan chuan ka fanu kha a inpe reng reng lo. Amahin Ghazipur kha a thleng a, a unaupa a rawn call a, chuta tang chuan Police ten a awmna an lo hria a, an va man ve ringawt zawk a ni tiin a sawi. Engvang ngawtin nge ka fanu hian a pasal a thah tir ang a ti chul bawk a ni. Sonami unaupa pawhin a farnu chu a chhan hle a, Ka farnu hi an man ringawt zawk a ni, a inpe reng reng lo. DGP chuanin tualthattu tualthahna thluak bur ber angin a sawi a, mahse tun thleng hianin Sonam chu pangngai taka thu zawhfiah pawh a la ni lo hrim hrim a, chuvangin engmah official statement a la awm thei lo a ni tiin a sawi. Sonami bialpa anga an sawi Raj Kushwaha nu pawh rawn tawng chhuak ve tawhin, Ka fapa hi dik lo taka puh a ni. He thil thleng rapthlakah hian a fihlim a, police te zawk hian dawt an sawi a ni, a rawn ti ve piap piap mai a. Police ten investigation pangngai tak an kalpui loh avangin dawt hmangin thutawp an siam ringawt zawk angin a rawn puh ve tlat mai a, a thinrim hle a. A fapa an man ringawt avangin leh khawvel hriata mi pakhat thihna inhnamhnawih ve anga an theh darh nghal avangin a rilru a na hle bawk a ni. Ka fapa hi a fihlim alawm a inrawlh lo. Sonami unaupa hnuaiah chuan a thawk ngei a, mahse Sonami nen inzawmna an nei lo. Hna thil avang chauhin an inbe thin a, thian tak ngial pawh an ni lo. Police-a hianin hna an tlin loh avangin leh mi pakhat thih chhan zawn chhuah kawngah an hlawhchham avangin thawnthu an rawn phuah chawp zawk a ni. Ka fapa hi mi fel tak mai, midangte tanpui nuam tih leh midangte tana buaina leh harsatna thlen ngai lo mi a ni a. Chuvangin tual hi a that thei lo, tumah a thah tir thei lo, hetiangah hian a inrawlh thei lo a ni tiin tap zawih zawih chungin a au chhuak ve a ni. Autopsy report-a a lan dan chuan Raja chu thil hriam tak hmanga thah a ni a, a lu-ah hliam thuk tak a nei a, a hnungzangah thuk taka vih a ni bawk a, tin. hliam neuh neuh a nei bawk a ni tih a sawi a ni. Engpawh chu nise police te chuanin Sonam chu a inpe a inpuang tawh tiin an sawi a, chuvangin misual te chu an chiang tawh hle anga ngaih a ni a. Mahse, ka sawi ang khan Sonami leh a bialpa anga an sawi Raj te chhungte lam hi chuanin chu chu an pha nasa ve hle thung a, CBI lamin uluk takin chhui se an duh a, chutiang bawkin khita Raja chhungte pawhin chu chu an duh ve tho bawk a ni. CBI inrawlh se an duh ve ve a ni. Raja nu chuanin an mo chu thi turin a chung thu rel sak ngei ni se a duh thu a lo sawi tawh bawk a. Raja te chhungkua hi chhungkaw hlim thei tak mai, inpawh tlang tak an ni a. An inneih dawn vela an video viral te pawh kha kan hmuh chuanin khati chang ringawt pawh khanin chhungkaw hlim thei tak mai inpawh tawn tak an ni tih chu a chiang a ni. Mo an nei tur chu an hlim hle an phur hle a, Raja unaunu pakhat phei chu a lo phur hle bawk a. Mahse, an unaupa nun tihlim zualtu tura an ngaih an mo thar chuanin an chhungkaw hlimna chu a rawn ti tawp ta daih mai a. Dam chhungah an natpui vawng vawng tawh tur ser lian tak mai an thinlungah a hnutchhiah sak ta zawk a ni. Raja unaunu chuanin, Tinge i duh loh chu i kalsan mai loh? Tinge lem i chan der kher? Tinge mi fapa, mi unaupa nunna i laksak kher? Tinge hetiang zawnga thil hi i kalpui kher? tiin Sonami chu man a nih hnuah chanchinbu mite kaltlangin a zilh ve hlak bawk a ni. Awle, thirtute tun tum atan chuan khami chungchang kha ka hriat theih tawk leh ka sawi theih tawk te chu han ni leh phawt mai se. A sawi kim loh te pawh ka lo nei ang e. Mahse, khang ho kha keina ka lo hriat ve theih chin, ka lo lawr khawm ve theih chin a ni a. Ni e, ka sawi tawh ang khan hemi chungchang hi internet lamah a viral nasa em em mai a, a rapthlak an ti a. Ngaihzawng dang nei reng chung si a pasal neih inrem ti ve tho, duh anga lang ve tho, Engmah sawi buai bawk si lo a nei ve tho. Mahse nei fel ve leh an honeymoon an hman lai kher kher a han thah leh zel ang kha a rapthlak leh zual a ni tiin an sawi a. Nangni pawhin sawi duh in neih ve ka ring. A in ngaihdan te, in hmuh dan te leh ka sawi hmaih lian tak te pawh a lo awm takin comment section lamah khan in lo sawi ve leh liam liam dawn nia aw. Awle thlir duh te a bik takin a tawp thleng a min ngaihthlak chak thin tu te in hlu zual a video ka post leh tur te pawh min lo ngaihchan sak leh hram hram dawn nia.